Sam Somnga pathumna mi a chuan a ril ruin pathian renga omlo ati thina an chezova thil sualten om tak an ti a tuma thil tha ti reng an omlo hrethiama pathian zong reng an om emoti hreturin pathianin vana tangin mihring fa hi azuk ena an kirle ta thewa bolhlo takin an lo om ta veka tuma thil tha ti reng an omlo pakhat ma an omlo thil ti sual tu te chuan hriat reng an nei lovem ni chang an e angin kami te an e zo vek thin pathian la an lam ngai hek lo hlau na reng om lo na chon hlau emin an oma pathianin be tuma ep tu che ru te chu ati dar ta si a pathianin an ni chu a pai thla ka wangin itimol phota a Israel ho chandam na chu zai on atangin lo chuak te sela o pathian chuan ami te salan om chu a hruai ki le huna chu mi huna chuan Jacob ho an hlimanga Israel ho an lomang